Best Collection Mizo channel thlirtute chibai vek ule. Assam leh Mizoram buaina kal zelah mipuite beiseina anga thil chinfel duak duak a harsa niin a lang a. Aitlang lamah lah Assam lam an insawh nghet zel a, kan police te an indeih loh zia kan hria. Police hnaruak Sangli vel hnawh khah lovin a awm mek a. Hrileng boruak a zia awm hunah Police lak hna pawh kalpui a ni dawn tiin kan hotute chuan an sawi nih kha. Hri kai lah kan pung zel si a, hri reh hun kan nghah chuan Police lak hun a thleng dawn lo niin a lang. Hetih lai hian keini aia Police ngah zawk leh indaihzai zawk Assam lam chuan Police lak hna an kalpui mek nih a hriat a ni a. Kan parent state an nih avang nge kawng engkimah min khalh zar zar mai a nih hi. Assam Police hian post ruak an hnawh khat nual dawn niin a lang a. An Arm Branch-ah hian post 20 391 leh Arm Branch atan post 4 271 a vaiin post 6662 zet mai an hnawh khat dawn a ni. Sawi tawh angin Mizoram Police te pawh inthuam chak an tum mek a, mahse hripui leng vangin tum angin sorkar hi a kal thei rih lo niin a lang. Hetih lai hian kan hriat tawh angin ni 25, September 2021 khan tun hnaia kan tarlan fo Bailapur atangin hnam dang sumdawng leh thingzei te mi thahnem tak Aitlang bul ramri chhe velah an lo kal fo ni a thudawn a ni a. Hemi chungchangah hian Mizoram Police duty te hian an lo khap lova hma an la lo a nih chuan Helai huan lo ram neitute hian hmalak an tum thu an sawi a, sorkar a inrawlhna chi niin a lang hle. News dangah kai ang. UNO-a thusawiah Prime Minister Modi-a'n firfiak a chetna leh Covid lo chhuah danah Pakistan leh China a puh. Prime Minister Narendra Modi chuan Inrinni khan UNO General Assembly-ah thu a sawi a, he a thusawiah hian an ram hming lam lo mah se inngaihbel theih turin Pakistan leh China chu na takin a khak. Pakistan chungchang Prime Minister chuan eng ram pawh a firfiak a chetna, terrorism, politics taka mahni ram tana hamthatna atana ngaitute hian An hriatthiam hauh loh chu anmahni ram tan vek thil pawi thei leh tiralṭitu a ni thei a nih thu a sawi. Afghanistan ram Taliban-in an awp chungchang sawiin ram dinhmun derthawng tak leh kehchhe mai thei hi an derthawnna remchanga hmanga a firfiaka chetna thehdarh leh kui ṭiahna atan hman tur a ni lo, a ti. Afghanistan ram dinhmun nghet lo tak hi tu ram mahin mahni tana hlawk tur a ngai a, remchanga hman loh tur a ni. Tunah hian Afghanistan ram mipuite a bik takin nunau, hmeichhia leh naupangte tanpui an ngai hle a. Chutah chuan kan tih tur chu tanpui a ni. Chu chu kan hlen chhuah ngei a ngai a ni tih Prime Minister chuan a sawi. Pakistan hi a ram thenawm Afghanistan, India leh US te chuan hun rei tak atang tawhin Islamabad hi a firfiak a che thin te tan himna a nih thu leh tanpui ru reng thin niin an puh thin a. Vawi tam tak he puhna hi Pakistan lam hian an lo pha tawh thin bawk. South China Sea Prime Minister chuan an ram hming sawi lang si lovin China chungchang a sawi lang a, tuipui, ocean, te hi tu emaw awp tumna atangin khawvel hian a venghim tlat tur a ni, a ti. Tuifinriat, ocean, hi khawvel rohlu intawm a ni a, khawvel insumdawn tawnna kawng pawimawh tak a ni a, Tute emaw awp beh tumna laka ta kan venghim tlat tur a ni. Khawvel ram zawng zawng te hian hemi chungchangah hian dan awmsa humhim turin aw thuhmun leh hrui khat kan vuan thap tur a ni, a ti. Hemi bakah hian Prime Minister hian China ramin a ram zoh a tum dan leh a thenawm ram hrang hrang Indo-Pacific bial chhunga a chet lak dan te pawh a sawi chhuak bawk. UNO hian tunah hian harsatna tak tak a hmachhawn mek a. Prime Minister Modi hian khawvel pumhua pawl UNO te ang tih chak a tul thu sawi lang nawn lehin, tun hnai deuh atang khan UNO hming thatna chu tih hming hliau leh tih khawbawhin a awm a, hei hi tunge mawhphur a ti. UNO hian tunah hian harsatna tam tak a hmachhawn mek a, khawvel sik leh sa inthlak danglam chungchang te, Covid pandemic lo chhuah dan te pawh a ni a, chu bakah chuan khawvel hmun tam takah indona te nau deuh tharum thawhna a thleng reng a, Afghanistan buaina leh harsatna tawh mek te hi tuna harsatna a hmachhawn mek a ni, a ti. Covid lo chhuah dan leh World Bank. Covid 19 lo chhuah dan sawi hlawh leh chiri tak pawh Prime Minister Modi hian United Nation General Assembly ah hian a sawi chhuak a. Covid 19 lo chhuah dan leh World Bank in kum tina khawvel ram hrang hrang sumdawnna leh sum peipunna atana tha a tehna Ease of Doing Business Ranking chu kum engemaw zat chhunga an hnathawh pawimawh tak chu tih khawbawhin a awm a ni tih thu a sawi. Khawvel hian Covid 19 lo chhuahna chu a chhui chhuak hlei thei lova, laboratory atanga virus put chhuak ru nge leilungin a rawn pianpui tih chungchang thu hi a ni. China lah chuan he virus hi Wuhan seafood market atanga rawn chhuak a nih chu a tanhmun a ni a, ngaihdan lian tak strong theories awm chu mihring siam chhuah man-made pathogen a ni a, chu chu laboratory atanga put chhuak palh a ni. Hemi chhui chungchang tih muan avang hian WHO pawhin sawisel leh politics taka dem a hlawh hle a. WHO team international expert rualin tlai khaw hnuah Wuhan chu January 2021 khan an tlawh a, an report tih chhuah vawi khatna pawh China rama an han thawhpuite nen thuk taka inzawm a ni. Thumum engmah nei lo leh virus hi engtiang a rawn piang chhuak nge a nih pawh an sawi thei chuang lo. China a dim lo. Hei mai hial a ni lova, September ni 16 khan World Bank chuan kum tina an tih chhuah thin flagship Doing Business publication chu tun kum hnai vai taka data khawih ching pen avangin a tih tawp thu a puang a. He thutlukna hi ngun taka thil awm dan World Bank hian a chhui chian hnua thu titlu a ni a. He data hi China ram dinhmun kum 2017 a a nihna tur pangngai aia sang turin World Bank official te chu nawr an ni ngei tih finfiah a ni. Chuvangin engtik lai pawhin UNO dinhmun hi kan ti chak reng tur a ni. Chu chu khawvel nih phung pangngai her leh sawi danglam a nih lohna tur te, khawvel dan humhim tur te leh a hlutna chhawm nung zel turin a tul takzet a ni, Prime Minister Modi chuan a ti. Myanmar lamah lut ang. September ni sarih D-Day puan ni atanga chawlhkar hnih a vei hnuah Military Council kut hnuaia thawk staff sipai leh police 453 chuan sipai dodalin CDM zawm tura an rawn biak pawh thu chu National Unity Government, NUG, sorkar hnuaia Defence Ministry Secretary U Naing Thu Aung chuan a sawi. Ani chuan hetianga beilet ve tura indona kan puan tak September ni sarih hnu atangin ni khatah mi 33 velin mipui lam tang turin min rawn be pawp reng a. Chuvangin D-Day puan hnuah mipui lam tang thar chu 120 velin an tam chho tih a hmuh theih a ni tiin a sawi. February ni khata sipain thuneihna an pawng lak atanga September ni ruk NUG ina D-Day an puan hma thleng thla sarih chhung khan Military Council phatsana thuneihna dodaltu sipai 100 zanga Police 10,000, an vaiin 20 zanga an awm tawh thu CDM Security Force te tanpuitu Myanmar Police CDM Channel chuan RFA a hrilh a ni. Chuvangin September ni sarih hnu lama CDM zawm mi zali chuang nena belhkhawm chuan thuneihna pawng lak a nih thla riat chhungin mipui lam tang tura CDM zawm sipai leh Police te chu 30 dawn an awm tawh tihna a ni. Mahse Military Council lam chuan he thu hi chiang taka thu chhuah siam an la nei miah lo thung. NUG in September ni sarih hnuah CDM zawm sipai leh Police 453 tia chhinchhiah zingah mi 50 chu a taka tlan chhuakin CDM an zawm tawh a, midang zali dawn Midang zali dawn chu sipai leh Home Department tlan chhuahsan turin hun remchang an nghak mek niin Defence Ministry Secretary U Naing Thu Aung chuan a tarlang bawk. Tunah hian sipai chhungkuaah inventhawna leh inenthlakna a nasa chho hle a, hmun thenkhatah chuan sipai nupui thenkhat chu pawn chhuaka bazar pawh an phalsak lova, pawn chhuah dawn pawhin dilna hmun hrang hrang atanga lak a ngai a, Damlohna thilah lo chuan a chhuah mai thei lova, sipai hmun atanga pawn chhuah phalna hmuh pawhin mahni hak lai bak thawmhnaw leh thil dang ken chhuah an phalsak lo nia hriat a ni. Sipai chhungkaw zinga mi pakhat chuan sipai hmun thenkhatah chuan bazar tura chhuah pawh theih lova, mahse hmeichhe sipai ho chu phalna lahin an chhuah tir a, phalna la tur chuan hmun hrang hranga dil kual a ngai zel bawk. Chhuah phalna neih pawhin zan tam riah chhuah chu an phalsak lo niin an sawi. Chutih rualin sipai battalion leh division a awm sipai chhungkua te chu thla khatah vawi khat an inhmukhawm thin a. Chutah chuan NLD party vote tih chingpen dan te Daw Aung Suu Kyi in kum nga liam ta chhunga ram hmasawnna a thlen theih loh dan te. Sipai hotuten ram kaihruai tura hmeichhe hotu a neih thu an pawm theih loh thu te inhrilhin an inthlem a, an infuih thin thu. Chutiang hun hmanna a tel thin sipai chhungkaw zinga pakhat chuan RFA a hrilh a ni. Tin, sipai chhungkaw zingah thuneihna lak chhan tak pawh hre chiang lo tam tak an la awm a. Chuvangin min awng hlang chuan tun thlengin a sipai hotu thenkhat chu thuneihna an lak chhan an thiam thu te, sipai lu bawk te leh an chhungte hrilh thin turin ruahmanna a siam a ni. Mandalay Region Ming khaw mi pakhat chuan, Sipai leh Police ho hian CDM an lo lut tur a ni. Mi pakhat hian hna a thawh reng rengin a hnathawh chhan chu rinna a neih vang, hlawkna leh hamthatna a hmuh dawn vang te a ni thin a. Mahse Military Council hnuaia thawkte tan chuan ram tan tih thupui hmanga indona chhan tur a awm tawh lo va, mipuite tan tia indo pawh ngai lo. Chuvangin an thil tih chu awmze nei lo a ni tawh a, Military Council hnuai atanga indo tur an nih chuan a dik tawh lo lutuk. Mipui hmangaihna leh zahna pawh an dawng lo vang. Zahawmna leh hmingthatna pawh an nei hek lo vang a, sum leh hausakna pawh an hmu tawh kher lo vang tiin a sawi a ni. Ama duhthlanna ngeia CDM a lut Captain Lin Thet Aung chuan Military Council hnuaia thawk sipai leh Police te CDM a an rawn luh tam pauh leh Sipai lam an chak thei tawh dawn lo va, tichuan mipui thisen chhuak tlem thei ang berin sipai lamin an thuneihna hi an kalsan mai kan ring a ni, tiin a sawi bawk a ni.